Heleni chu anin chung room pakhata thom mak tak a hriata wangin fiaturin akal vata thom lo chuana room awa thlen chuan box dum pakhat a hmuhlol mai box atang chuan thom rap thlak tak tak lo chuakin Heleni chu angai thalo tak zet thom chu a ring tel tel mai boka thil thalo zok a thlen hlawin box chu chut chiat atumta a ma se a beise angot chuan thila thleng talo Heleni chu box dum chen chil tu tharau chuan lo ti boin rap om tak takin ataksa chu alo thunun ngal chu tharau sul chuan Heleni chu ati hlum ngal ani afa pa po lo thlengin pon lama tang chuan thom chu ngai thalo zetin alo ngai thlavung vunga Clyde hi high school basketball team coach ni in fa pahni an nei nu in anupui Stephanie nen anin thena Stephanie hi abiel pathar bread nen an cheng dunani a in thara a in suan ludona wangin Clyde chuan afanu te pahni chu hruain an in thar turlam chu an pan ngala an in thar an vathlen chuan an phurin nuam an titlang hle ani atuga chuan afanu te pahni nen chuan an chuak hawa an in bulloka cheng te bungruat chu enkol tu an om tolo wangin an lo li lama Clyde te pa fa po chuan va en ve in afanu em chuan an bungro zinga mi black box an ti chu a ot tatlat mai Clyde po chuan an chung ko boina in tran na tur ani ti hre hau lovin a lei sak ve mai bok chuti lai chuan Heleni fa pa liam na tak tur ni om taka an tuam luk mai chuan emi black box keng lai chu lau thong mel zetin alo thlir vung vunga Clyde chuan phone call dongin higher basketball team lika mundanga thok tura somna alo ni ma se anin thar chu afanu ten nuaman ti awang le an bula hun lamman adu awang chuan alo nara em chuan an box le thar chu hon tumin alo en kwal vela a hon mai theilo wang chuan apa chu vapunin box hon sak turin awangena ma se Clyde chu alo boi dewa wangin nidanga a hon pui tur thu alo ril zanlama hon tuma abe chiam nu chuan em chuan a hong thei ta hlau mai box chunga chuan ran nung thi zungbun le ha te alo om nuai maya zungbun chu bun ngalin box po chu amut puita ni atuk zinga chuan hana chu atre ta tur mai ateri chu hre in apa le em te chu ruma chuan anvalut vata hana khuma chuan pheng phelep lo omin apa chuan apai bo sak ngala chun lama hana ye hlim taka alam ve lai chuan em chu moltu nei ni om takin lungai mel zetin alo thua hana chuan em chu harsat na neyem ni tia vazotin em chuan anule pa te in then chu hreomati thu alo soya hana chuan an siam that the ani lo thu le riruti hana na manglo turin alo ti ve bok an halama aboi deu wangin Clyde chuan afanu te chu anubula khosari tur chuan awathla le a anupui hlui Stephanie nena chuan patha tak ani lo thu le afanu te chu athei ang to ka aen kolve tur thu chu a ril bok hana le em te po chuan anu bial pa chu an ngai na ve hle a Clyde po chu an hathona tur lampan chuan akal ngala kar khat chunga thangbo nu chuan afanu te pahni chu hruain anin thara chuan an lut le ta a in chungan lu nu chuan thommak tak mai an hrengal afa te nena chuan ngoi renga lo om turati in thom lo chuan lampanin akal ngala an in chung bungro te chu alo dar nuai mai riru nuam lo zet chuan an khosa chun zom vele maya zana tuita ka an mutlai chuan em ruma box atang chuan thom lo chuak le in zoi muangin aloin hong boka em chuan boina atok tan don ni inalang atuk zinga tuk thuana nei lai chuan Clyde chuan em om dan le thilei dan te chu makati in ngai thalo zetin alo thlir vung vunga muang changa thilei tura a han ti chu Clyde kuta chuan fokin alo chun ta sok mai ma se riru se omle in thiam lo tak chuan apa chu ngai dam adil le ngal mai boka Clyde chuan em khosak dan chu a hre thiam lo tak zet zana emi tuita ka amut lai chuan a box chu muang changin aloin hongle ta rei rei mai hana po chu bathroom lama pheng phele pho chuan an lo ti boi ve sek bok
klai chu local vatin hana chuan pheng phele pho lo chuana em room lam chu alo ko mu a em room awa hong chu pheng phele tam tak thlok nuai kara chuan em po akhuma rap omzet main alo thu vun mai klai chuan em chu pom chuak vatin a room lama a hruai pheng hala atuka chuan anin thara thilmak tak antona wang chuan klai chuan afa te chu anu bula khosale tur chuan a tha le a ina alet le nu chuan afanu ti boi tu ni a angai black box chu zirchian atum ta a ma se thil dang lam mu chu anei lem lo em chu a hroka zat tlata wangin aka chung chu bathroom a enfia aka chunga chuan pheng phele box chu lo omin aluak chuak nga lani school an kal nu chuan em nunga thu mi panau pang chuan em bek chu mu in alo khoi saka chuti lai chuan em chuan lo mu in a thin rim lu tuk chuan mi panau pang chu kut athak da shep mai anjir tir tu po chuan lo dangin em chu atal ta chiam maya em khosak dana wang chuan Clyde le Stephanie te chu principal officer ko ania an class teacher po localin an fanu in assignment ati thadu lo thule mak taka akhosak thin thu te chu a hril bok Stephanie chuan an nupa anin thena wanga ni thu lo soin chu chuan an fa te nuna na sataka ngong anei ni a hriat thu alo soi ve bok thataka en kol anin tiam nu chuan principal room chu an chu sana em te class teacher chu school a chuan om kho fualin anau pangte inti boina chan box aman sak chu enfia alo tum vela chuti lai chuan box atang chuan thomak tak mai alo chuak le ta thut mai box en chena tum lai chuan in chunglama tangin thisen lo farin thli alo thowuk vuk bok boruak chu loin thak danglam halin a laulu tuk chu tlan chu ngal mai atuma ma se kongka chu ama a loin kharin mu thailo chuan alo soi sa chhun zoma tukvera tang chuan tla in a thi ngalani Clyde chuan em chu an class teacher thi thu chu hrilin em chuan poyati lo thule box mulet le adu thu chu alo soi tamaya Clyde chu em omdana wang chuan angai thalo ta tak zet em hena chuan box chu adu em na chan chu zotin em chuan a chang lem lo Clyde chuan a aya buina lian zok an to le hlawin box chu arukin a pai bota a ina a hon nu chuan em chuan box omna alo zota Clyde chuan a pai bo thu lo hrilin em chu a thin rim hle a an pa fa chuan in hnial chhun zomin em chuan banga te chuan alu a tau sok maya em chu an ina tang chuan tlan chuakin box chu awa zong mua box chu hongin box chunga tharau omnen chuan anin bemual mual mai box atang chuan pheng phelep tam tak lo thlok chuakin em chu ni kho relowin a omzuya Clyde po man mo takalo tlanin em ni kho relo om chu awa choi wata konga chuan Stephanie le police ho po em zongin an lo boi ve mek pok em chu damdoina hruai ngal ni in Stephanie le police te chuan em chu Clyde tan kuda thlaga wanga tlan chuaka an ngai ani Clyde tan in soi fiengela tumnu po chuan athu soi chu rin sak dulovin Stephanie chuan abula afate an himlo thule abula anom tolo tur thu chu a hril bok em le anu bialpa bread te garage anom lai chuan em omdan chu alo danglam le tanta bread chuan em thilken a en fia saklai chuan em chu a mel te lo danglamin bread tan a mu ma chuan pa ngai takin alo om le mana Clyde chu zanlama box an kalsan na huna chuan vakal le in box chu avala a box chung chang hre chiang turin a thian pa college professor chu awapana professor nena chuan box an le tanga afanu in boina ato thu a hril bok professor chuan box chung chang a hriat ang te lo soi fe in ramhuai sual tharau manga chu box chu siam ani thule juda hawin dibakti a mingan vo thu te chu a hrila box ti chet tum tu te chunga thil thalo tak a thlen thin thule mitam takin an thi pha to tu te box kol tu piang chu tharau sual chuan chen chilin chunga chen chil to te chu atop san mai lo awangin juda pui thiam ho pan wat turin thuron alo pe a Clyde chuan a thian pa thu soi chu pui thuna a thlak mai a ngain
afanu omdana wange ro chuan a ring lo thei si lo ani ina ho nu chuan ramhoi no chu dante internet lama azir chiang hal mol mola em mutur chuan vakalin em chu akhu lo sik bor bora kai chuan afanu din mun dik tak hre chiang turin bible chu chir sakngal mai atuma chuti lai chuan thlina takalo tho in a bible ken lai chu alo chem leng ta dor mai ti theidang anei to lo ti a hriat chian em awang chuan box chu la in juda pui thiam ho pan mai chu atuma a thian pa professor chu kolin pui thiam ho omna chu azota professorin asoina mun avathlen chuan pui thiam pakhat awa mungal chu pui thiam chuan an mun puya hroi ngalin klai chuan pui thiam ho hena chuan an tran puina amamo thu a hrila a box ken po chu lo phorin chu boxin ati boidan te chu a hril bok pui thiam ho tu pa chuan chu box chu tharau sualin a chen chil thule ti top tum tu te chunga thil thalo tak tak a thlen thin thu chu lo soyin an tran pui thei lo thu a lo hrila klai chu beidong takin a chok le ta pui thiam pakhat chuan lo zuin a thei anga a tran pui thei tur thu a lo hril zanlama chuan Stephanie chuan thomak tak a hrele ta thomlo chuan lam chu pan ngalin chauka chuan afanu em chuan fritza an sahel da chu alo em wol multi awa mua Stephanie chuan em chu ko ngalin em chu dokan noya te chuan abirua dokana nawanda te chu titla in anu chu tha tuma be ngal mayatum mase em chuan achele thashet na te alo mangle theita rama Stephanie chuan abiel pa bread nena chuan afanu omdan mak tak tak te chu shilin amang ang tak zetani bread chuan chungko intilim tura an chu pui the ani chuan a that vele mai tur thu chuan alo nem ve bok atuga chuan bread chuan an chu na tur kar chu alo ti fai mol mola chuti lai chuan empo anin bul pi puwa chuan lo wain a mel chu anel omlo khermai bread chu emi ti pui tur chuan vapan nain abula thlen ma chuan thli alo thole ta vuk mai aka tangte chuan thi sen lo chuakin a hlaulu tuk chu man mo takin atlan chengala bread lan chet nu chuan empo ni kho shelovin atlu ve ngal klait le pui thiam po in lampanin an local ve meka pui thiam chuan box chunga tharau sual ne thei tur chuan a mingan hriat angai thu lo soin boxa dar thalang chu atike a boxa chuan tharau sual ming alo chuang kul mai tharau sual chu bijus ani ti a mongal em chu damdo in pan pui le ni in MRI scan mang chuan anat na dik tak chu an hriat chu thei an ring ani an boi pui mek lai chuan light te chu alo phele ta zok zok mai computer screen a chuan ataksa anjir chin na chu lo langin hana le anu te chuan em taksa chunga chuan mail rap omzet mai an muta chumi nu chuan call chu lo thim ngalin Stephanie chu em ngai ventur chuan atlan vata em chu damdo ina admit ni in ako chunga anthil mute awang chuan Stephanie chu amang ang le a chuti lai chuan klait le pui thiam te po lo thlengin Stephanie chuan em ko chunga anthil mute chu alo hril ngal klait chuan pui thiamin em chu atan pui thei tur thu chu lo soin mundanga an hruai chuak ta ngala ramhuai not chuak tur chuan in buat sai ngalin klait le Stephanie te chuan em chu an lo chel beta pui thiamin tharau sual not chuak tura thu chamte a cham lai chuan em chu alo tal ta vak mai em chu tal chuakin pui thiam chu a be ngala anu le pa te chuan chelbe lo tum ve bok ma se achak em awang chuan tal chuak le in churu ma tang chuan atlan chuak ta a klait chuan zui ve ngalin em chu mithi ruang da na chuan avaluta churu ma chuan rap om tak taka lo awin klait po avaluta em chuan apa chu lo be le in room chunga chuan anin chai buina sa hle a pui thiam le midang ho po lo thlengin em chu apa chuan alo kwa bet thei to a em chu pa ngai taka lo omin pui thiam chuan klait ko chunga chuan ramhoi chu aluti a hrengal ramhoi no chu na tur thu cham te chu cham le in klait chu nunglama atol ngal dora thil eng tak lo chuakin klait ka atang chuan kut rap omzet mai alo chuak bok
tharau sual chu loin lanin puithiam chuan boxa lut le tur chuan thu apeta ni chu mun atang chuan him taka chuakin klai chuan puithiam chu akola puithiam nena chuan box chu khoi muna nge akal puidon ti zotin puithiam chuan anho tu pan nena akal puithur thu alo shila anin biak zo chuan puithiam chuan nakar chu trak chak tak maya lo tlan chuan lo su in puithiam chu aboral zui ta ni